senior zilai zong te isu mingin chime wele winia zilai zirna hun thade mai pathian in min pele a alo mom hle mai zilai hi som pariat na kan zirlo na choldi ma sakan zilai som pasari na aju sa ko thler khatna chungchang kan zira harna lo thlen dan chungchang le kan kai dan kan kai zel dan te kan zira winia chuan kha harna ina ko than dik tak thuthlung ko san pathian pakhat ding tu ko san anon din chho dan le chung harna ron thlena tanga pentecost ko san hruai tu le su su tu ni ma sa te chanchin winia kan zir do na toite te in kan zir lai hian ron thut kim vek man lova ama ron chu poimo zwala hriat te winia zir laia anon da choka chung ho chanchin chu winia kan zir do na ngun deuin kan lo ngai thlang a tho me zir lai na min ko mu tum hi kum zabi som ni na pentecost hruai tu ma sa te chanchin ani a pathian thu chir tu rom bung som panga chang som pasari atanga chang som ni pakhat thu ani a imanin kan lawin enanga tho me ti chuan North America USA a pentecost harna alo thlena tanga hruai tu ma sa te chanchin hi kum zabi som ni na pentecost tharau kan chan ma hruai tu te an ni awangin an chanchin hi kan zir seng vek don lova ti chuan voinia apoi mo zual le alang sar zual deuh te chau kan zir don kan ti to kha kum zabi som ni na sanga zukuan hulam a tharau kharna dong tu pentecost hruai tu ma sa te chanchin voinia kan zir tur hi atlang pui chau kan ti tong khan pakhat na chuan Charles te po ti theo me F Parhama ani hi ama saber abulin tran ama saber ati theya ani hi William Parham le an Parham te fa unawa mi pa hlir panga zinga pakhat ni turin masketin ayowa a junili sanga zaria samsari pathuma alo pianga ti chuan Parhamanu chu sangkha zaria somriat panga a boral ta apa chuan akum le loka nupui dang anei san le a ti chuan nupui nei le chu apai re nupui nei le chu Harriet Miller ani a ani hi kausan mi tak sa ko mi tak an tiang chi kha ni a ti chuan ani po anin po kausan mi te thil ti na atan anin hong zau le ani chuan Parhama chuan nupui sara Crystal White chu ni somthum pakhat tlesom pani sangkha zaria somko paruka anaya an pama saber apian nu loka Parhama te nu pa chu an dam lo ta an ham dam that lo cho an ham dam that chho le atang chuan dam doi lam reng mang lawin pathian ti dam na lam an atui pui chho ta dam lo te ta na tong trai na te ngai pui mo em ma ti chuan kum sangkha zaria somko pariata Topeka Kansas a insonin Bible School adinta Bethel Healing Home ti ani a ti chuan apostolic faith chanchin bute a chhuat thina Bethel Bible College te adin boka ti chuan Parhama chuan in khomna thil pek la khom te adu ngai lawa tholom khon te kha du ngai lawa mamon nei chuan pathian hne na thlenin atong trai mai thina ni rin na nen tak tak Parhama hi ahuna mangani ti chuan kum sanga zakwa som ni pakwa Parhama chu athi a Parhama chu tira chuan Methodist rongbol tu ni a masen huwa holiness thusil tu ani le a
a chan chin hriat reng tlak pakhat chu hei hi ni a mi in thlarau thianghlim a dawng nge ni tih hriat na chu tawng hriat lowa tawng na hi ani tih thurin siam tu hmasa ber ani hei hi ama phuah chawp ni lovin pathian thu a hriat na atanga a sawi ani a chu wang chuan min thlarau an dawng nge ni tih a lan chuan a le hriat na initial sign chu tawng hriat lo tawng thar tawng dangin an tawng ani tih kha a sawi chuak hmasa ber tu ani ti chuan WJ Seymour lo lang le ani chu ani hi chu choldi masalam pangkhan kan zir to a Parhama Bible College zirlai thin tho ani a William Joseph Seymour chu ni May Sangkazaria Somsaria Centerville Louisiana lo pianga apa hi Simon Seymour ani a anu chu Phyllis Salabar Seymour ani anu le pa te hi sal ni thin an ni a kan soi tong khan mi hang an ni a Roman Catholic Church a baptisma a changa Centerville New Providence Baptist Church a an chung ko in an in khom thin ani an hun masa chuan pathian pakhat ring tu an ni bik lova chu lo seta ila thome Abraham atepo milem pathian bethin milem pathian tam tak nei an ni a chu tarang chuan pathian pakhat beturin pathian in a kau chuak ve thawani ti chuan heng hun lai mi nga huin mi hang an musit em lai ani a Seymour po hi mi hang ani ve wangin musit na tam takatok ve ni US himlam atangin marlam panin azin chuaka chutia azin kol mek lai chuan holiness Paul hovin chin tluk tlan na an soi chu lo hria chu chuan a benga ver hle maya heti lai hian zong hri nat nan ti smallpox an ti kha chu chuan man ta hlau mai Seymour kha chu wang chuan amit veilam adel pha nge ta ni ti chuan an na tang alo dam le hnu chuan kum sang ka zukwa paruka Bethel Bible School Parhama Bible School akal veta a chuta azir chuan nu chuan Los Angeles arong bol tu tan som ani a ama ho hian Azusa Street a in pakhata in khom na an buat soya ta chuan hemi hmunan rong bol na hian mi tam takin tlarau baptisma an donga ti damna te po an donga ni tlarau thianghlim harna alo thlenna ma saber hi chu eta Parhama Bible College atangin ni a ti chuan Bible College zirlai zinga khan WJ Seymour hi lo tel ve a ti chuan Seymour hian chu zirtir na chu tlarau thianghlim chungchang chu thu soina te soi zela ti chuan pathian in mala soma ani hi tlarau thianghlim harna a thlen thei na ta na malama saber tu pani na recall taranga kan hriat thei dana chu ni a WJ Seymour po hi apoi mo em ani ti chuan Bishop Mason alo lang le a aming pum hi Reverend Charles Harrison Mason ani a Mason tia soi mai thin ani ti chuan ani hi niriat September sang khazaria samruk palia Shelby County Tennessee a pianga apa hi Jerry Mason ani a anu ero chu Eliza Mason ani a sal ni thin bok an ni sal an ni chuan America rama sal ni thin te chu mi hang African American te khan ni a Bishop Mason po hi mi hang ani anu le paten pathian thu an soi thin chuan an ne thin hle maya kum sang som pani mi lek ni in kum sang khazaria somsari pakwa American Missionary Baptist Church azoma chu ko hrana chuan
a unau pa Reverend I.S. Nelson in baptisma a chan tir nge ni kum sang ka zariat som ko bathuma nation a chuan Mount Gale Missionary Baptist Church Preston Arkansas satangin rongbol na license adonga November ni khat sang ka zariat som ko bathuma Arkansas Baptist College azom le a maset thlathum nu lekat a chuasan le maya a chan chu an zir dan le an kalphung kha adu khop lawani ti chuan heti lai hian holiness ko ran ho de zir tirna a tuipui chho le a sangkha zaria somkwa pasaria heng a thian te pathum Charles Price Jones le J.E. G.W. le S. Pleasant tenen hian holiness zir tirna mangin thuan soi thin ani chumi wang chuan an kausan omna Baptist kausan chuan an hnat chuak talea ti chuan kumsa ka zaria somriat pasaria Church of God in Christ ti chu Mississippi adin lea chumi nu sangka zakwa paruk atanga sanga zakwa pasari chungin amem bar te chu Church of God kausana amem bar nei zong te kha Pentecost kausan dik taka aswai lut ta vekani ti chuan state somnga ale ram sang som pania kausan Pentecost kausan din mana ni som pasari November sang zakwa somruk pakhat khan kum som kwa le pariat mini in chatuan ram min lo pansan ta ani khang ho kha vinia Pentecost kausan alo din chautan tira asu sutu kan mi masa mi poimo tak tak ten ni a choli le a hian voina kan zirbak tlang pui kan zirzom le dona zirlai ten kan hriat a poimo hle a Pentecost kausana vinia kan lo om ve thei chan te tlamong taka kan lo in khom ve thei thin chan te lim taka tharau thiang lim faka kan zai ve thei thin chan te hi heng vinia kan zir kan rong bol tu mi masa te malak na wanga nei ti kha kan soi du achu wan chuan UPC tharau kausan kan ni chuan kausan bultan na te alo in tran dan te inga mo chan hi kan hriat na poimo ve ni ti kha azir chuak tai la thobe lekati zong kha vinia kan zir la kan zir thei te chu ni a ngai thatu zong te la pan tam takin mal som ro se amen